fondant mangin mihring lem kan lo siam zoi ang tuna vai chuan kan lo ti lang thei lawa siam dan tlem atang kan lo ti lang mai mai ni fondant thei hi adi bul glu nia ihan kan char khom thina fondant tikha angong ti kan char do na ta han hnar ka da do na hnar ka char anga tlem ka lo ti ko hlekanga tlem ka ti ko hleka hnar kha te takte in kan hrual le a lo da don ni chuma mihring lem siam hi hau tak reuh tu ka siam pe vak lawa vo in chu kan siam ve le mai mai don ni hi fura phei chuan fondant khoi hin in amamo melt du tu ka hian colorin mit ka ti ang lo color don ni chu adum po fondant dum po da thei tho ma se apong thu ze la ka du lawa adum hian ka lo color ni chu ti hian mit phul ka lo siam pa do na art hi siam thiam ve ngai ni chu mo cake siam don hian milem siam thiam ni ve deuh te pawh ngai a chu ka hre ve hrim hrim don na hmeichhe hmel mipa hmel ang deuh te siam ve te khan ngai thin na mo thai kawi ve pop pop khan ni lawa om zia chuan tlem hian drawing thiam ve deuh ngai ni chu mo kan lo siam a kan lo rem khawm ang tuna i lo enang kan lo rem khawm a kan lo tar lang le ang rem khawm hnuah khan mel tha reuh nia khi alu sam ka siam le anga ti hian he ke nia hei hi a ban ani ta a kha kan lo zawm khawm ang a kawr chhawng ka hak tir dawn a tunah i lo thlir ang